ole tuntum kan video chuanin Google Play Store kan ATM card link te inting kan remove ang tikha kan enti ne doni amasaberin Play Store kan kalanga Play Store tangin he ta achunglam circular rin bill chunga te hen kan met doni kan medanga ta hianin payment and subscription ti hen kan kalang ta hen kan kalanga chumizo payment method ti kan hmumo ta hen kan kallenga chuanin ta hen kan ATM card link te kan lo nei chuanin aron lang mai don heidona po Visa 9830 hi ke ATM card last 4 digit ania ka ATM card Visa ho siamani tinani he ka remove lo chuanin ka phone atang hian games te khel taila thil le ngai ron pop up kan lo click taila automatic in e ka account in a poisa am chone individual doni chuwangin hei remove angai thina thil kan le nu le patam tak den hei kan fa te thil kan le second remove le na chang kan khelawa games an lo khelin e poisa tam tak tak an lo mangaral thin anu kan re chole hen atlai to thin se chuwangin kan fa te thil le sangna na kan mangani point tang hen remove le nge nge turani tikha kan re theu don ya chuanin more payment option a hian kan kalang kan remove tur chon he hnuai a hian option hnuai bera hian more payment option teoma more payment setting te hian kan kal doni more payment setting kan kala chuanin Chrome mang hian kan lu doni Chrome kan kala chuan payment center loin honga ta hianin tuna ka card hi ka remove dona remove tin ka medanga chuanin remove ti ka confirm ang tikhan ka card chu I ka Google Pay atangin ka lo remove ta tinani then Play Store hian vakal le maila ka ka thi to don ni payment and subscription apo hin kalila payment method apo kalila tika chuanin ka Google Play Store atangin ka card ka remove to tinani chu ole kha security feature poi mo takani tam takin kan fa te thile sakin kan ATM card te kan lo link sak thina tikhan thil tam tak an lo le man thina ani ro pon kan shelo lan pon kan lo link pal thei thina khang a khanin ngi check via remove ka thil tangkai takani ole kan video te min lo like min lo subscribe sak turin viewer te som tak me choni